le kan lo le ta plasma sa khanin cell tom tu chung cha kan soya cell tom tu chu cell membrane ani ziate chu cell membrane chuan in cell zong zong atom dan te aven dan te thil pan tak ani ziate le thil nung ani ziate cell le cell in kara thil impact ton impeton tur an pal tlang ber ani ziate kha kan soi to a chuan in plant cell big chuan in chu cell membrane pon a chuan in thil sakhat tak mai khami cell wall cell tuam tu le chhawng cell wall a awm zia te kan soi to a animal cell ah chuanin cell wall pawh awm ve lo ani kha tuchuma ve thun chuanin transport across the membrane kan soi dawna chu chu nge awm zia kan ti chuanin kan thil eite mo kan thil inte mihring bik atangin example in lo soi le ta mai taila chu chu cell tin pal tlang tu kha chu cell le cell in kara ti khan impact ton te ngai thin ta ni antinan entina also mai mai chon oxygen and emo carbon dioxide and emo khatiang hote te po kha cell le cell in kara khanin a impact on khang ngai thin ta a chu chu engtin nge impact on thin an lut tlang to pa mi nge lo phur ko tu om nge cell le cell khan lo hlan chong tu om nge anin pass ton vel dan kha kan zir don ani chu chu transport across the membrane ti chu lo ni ta ni ama sabera chuanin transport across the membrane kan ti chuanin chihnin kan soi the ni engtin nge cell le cell in kara hian thil ti mai taila of enge afun kim thei beranga ion spawn ni theia enge niang molecule spawn ni theia khang ho kha engtin ni an pal tlang dan an kal ton dan hlom nia kan chen theia passive transport le active transport ate kan chen sang theia ni engi omzia passive transport kan ti chuan chu ming passive ani chuanin thil chelo thil har wang lo soina ni ani chuanin kha transport a khanin energy mana ngai lo ti khan lo tha thiam phota na dina kan sui fia thui lenga active transport kan ti ve thun chuanin kha thil in hlan chong tu khan energy angai ti khan lo chin se la phota ina passive transport lo soi fia don taila passive transport chu in textbook in define dan kalo enta ula. It is a movement of molecules or ions from their higher concentration to the region of their lower concentration across the plasma membrane without the utilization of energy. I'm defined that no mo po kanin 100 ling tamay taila siya tiya mahalutuk law to lang ay taila molecule se mo ion se mo kha concentration sang zo ka chang khan a concentration niam zo ka khan plasma membrane kal tlang khan an chin energy ngai lovin ti na ni ta ni kan siya tiam la zona to chonim thil cell pani lo ta a chon cell pakhata thil ti mai taila a hwam zau zo nga carbon dioxide pon the oxygen pon the potassium pon the tui pon the a eng pon ro se cell pakhata tam zo kha cell pakhata na tlem zo chuan a tam zo ko tang khan a tlem zo kha khan an che mai thin chu chu energy engma mangai lovin passive transport omzia chun ta ni entina lo pele taila barrel pahnia hian tui lo ve ve ta ni chuanin chu barrel pahni te chu a hnuaiah hian pipe in kan lo zom ta a chu pipe chu kan lo close kan lo khar re ta ni tuin luan po thei lo tu khan chuan barrel pakhat zoka chuan tui kha mang lowa amung na khan chang changa chuan barrel pakhat vele thunga chuan a khat pang ta ni chuanin chu a hnuaia pipe an in zom na chu han her hong chi ata la tui tam na zo ka tang khanin a san pa tui ipam emo I khaya iwa bun phei ngai lo khanin alwang phei chak chak don ani tro kha passive transport po khatiang chi khani mai atam na zo ka tang kha atle na zo ka kham energy ngai lo khanin enge niang alwang phei ta mai chin ani chu passive transport chu ta se chu mi passive transport a ro chu process patni alo omle thaya hi kan tra fi lo fo china class 11 class 12 science velave si anga te ken pon kan tra thiam lo china chu en class 9 a hian tu na in fi takin tra thiam tu mila thei to lo tum bo kila poin mo leang chu process pani te chu diffusion le osmosis te hi lo ni ta ne diffusion a oma osmosis om heng pani te hi thei to ngai lo turin sin chia kan lo tu mang ama zo ka chon diffusion lo soi fia ta diffusion kan ti chuanin khami passive transport kan soi fia na khami definition po kha man nal the renga chan chu khatiang khani mai ta the process of movement of a substance from a region of higher concentration to a region of lower concentration till the concentrations in both are equalized throughout the
the available space ti kha lo ni mai ta zia chu concentration sang zo ka tangin concentration atlem zo na khanin movement kan mu a chuan a concentration an thleng khan chu thil chu a thleng thin ani kan ti thenga an tin nan classroom at khanin toimo kha alo voi pet ta ni chuanin alo ui em ta voi chu ui thin ta dro thil natural ani ta ni ngatinge aron ui na chan kan ti chuanin diffusion wang kha lo ni ta ni enge zia he like kil khatami helaya enge ni yang a gas ron pek chhuah kha a concentration sang khalai a na bora khan ma se he lai bo ro danga kha chuan khatiang gas kha ve lo chu wangin a tamna tang klem na khan a ron in sen dar chhuak char ta chu wan he lai kil khatami po kha he lam kil danga tang khan rim te kan lo she phachin ta kha kan she thiam bo sama tu chuan diffusion wang te lo ni ta ni kan she thiam em diffusion lo se chu a na ngai han re kha lai bo kha ui char don thi na ni chu ma se diffusion na wang khanin a ve lo na hmuna han ti khan a chekwal hal char kha wang khanin a rim te kha lo re thina ani chu diffusion te chu kan hmu thin na chu plan sa te an na le enge niang boruak nena boruak inkara khan boruak le na gas exchange thlen na ti khan diffusion manani a chuanin nima tho phloem kan tia chu cho an cho siam sa an impact kwal na khani ta khami impact kwal tu khan transport of food phloem through a thing tu te khanin diffusion hi angai thina chuan respiration na thlen nan pon respiration kan ti chuan loss of water through stomata ti khan mai ta in the form of water vapor kan ti chin kha chu kami thing tu pokhan diffusion angaya chuanin ions le solute cell le solid kara ka ton tu pokham diffusion process kha thing thine ne chuan osmosis lo soi feel le ha taila diffusion le osmosis an lo chu diffusion kan ti khanin membrane in kara khera khana ngai lo ani khani china example classroom at malo voi ke ang chimo diffusion ani chuan membrane in kara khera lo thil concentration sang zo ko atlem zo ka ache shim movement to chim diffusion ito osmosis kan ti ve thon chuanin selectively permeable membrane na thil thleng thin ani enge thil theng thil pahni lo ta ni solution pahni lo ta ni o tui atel nge ngai osmosis sa chuan liquid a nge ngai I tui thil solution pahni oma entinge in she thiam thinan tur kan soyang thingpui lo ta ni thingpui pahnih hi lo oma chuan an inkara hianin selectively permeable membrane kan blockang lelama thingpui thum vak lo lelama thum tok mai lo ta ni chuanin chumi pahnih te a chuanin diffusion kha chuni se chu a thum zo ka tang khanin a thum lo zo khanin enge sugar kha an phei chur mai don ta ma se khami ni lo khan osmosis sa chuanin atak zo ka tang atak lo zo ka tang khan atak zo ka khan a chinia a solute ni lowin a solvent a tui zo ka alwang phei thin ta ni kan che thiam em thingpui pahni oma pakhat chu thum vak lo pakhat chu thum deuh akara selectively permeable membrane lo ta se chuanin a thum vak lo atang khanin tui kha atuya kha alwang pheyanga atui chau achini tel lo khan atui chau alwang pheyanga chu a thum zo kha awati dal tial tialang chuan alwan phein na chuan ama zo ka po khan atui zo ka luan chhuah zel awangin alo tak ve tial tialang kan che thiam em chuanin alo tak tial tialanga pakhat alo dal tial tialanga eng tik huna emo chuan equilibrium kan tia zia chu an thum dan concentration an thum dan in an hun chi khalo thleng don ani chumi thleng chun luang thin chumi process chu osmosis kan ti kha alo ni ta ani chuan movement of solute ni to lawin movement of solvent from higher concentration to lower concentration through a semi-permeable membrane kha osmosis chu alo ni ta ni chu kan che thiam ang chumo movement of solvent from higher concentration kan tin chan chu thingpui thum deuh a oma thum vak lo oma thum vak lo a khan
water concentration sang zawk kan thla thiam em thum deuhah khan water ain sugar concentration sang zawk tihna a tui level in ang chiah khan a thum zawk chuan sugar concentration sang zawk chu wangin movement of solvent from higher concentration to lower concentration kan tih chuan thingpui thlum vak lo atang khan a tui zawk a kha tam zawk mi awangin thlum zawk a khan a luang phei thin ta ni ti khan tun class dan chung kan tu to le phutanga next class a kan chun zum le don ni thank you